mihring te kan hei hawt leh thil kan thei hmel leh mai thin a chan ber chu kan taksa a enzyme chi khat na thawhwang ani bera chu enzyme hming chu protein kinase c ani a thil kan hriat rengna that leh that lova kawng ro a su hle heta enzyme kan ti hi mizo tawngin dah dawn ta ila chol ti in emaw dawi dim ti in emaw da ila a fiah mai awm e he enzyme hi kan thluak bawra a hnung lamah a awm a kan rilru leh taksa kan hman rim changin he enzyme hian kan thil hriat rengna hna thawh a lo ti buai ta thin ani chu wangin exam kan hma chhawn chang te mipui tam tak hma kan din dawn te hian kan zam emaw kan phur ta hur thina heti lai tak hian protein kinase c hi mamo aya tam alo insiam chhuak ta a kan thil sawi leh tih tum te chu kan lo thei hmel min ta der mai thin alo ni chu